Phuba lâkna rapthlak Ziaktu K.Ngaihtea bung sari na maktitak chuan ka hoi kwal chena kamit vai mai te ani om mange kati man hiala kapum chu arun nging loya kapum hnunglam ka han en nak chuan a hmora chuan a hma loka ka hmu kati palian pui mai eng nau kati chu alo thu khwaw maya rang takin puma tang chuan ka zuang thla a kapum chu ka han en zui le shama a meilama palian pui mai thudum nul po chu ka hmureng na in ngai sak chi ni a ka sha to lama wang chuan man mo takin in lam ka pansan ta a atu khovar vele chuan ka long leng chu ka zunga event vata kalaba nei hle thau mai engma chiat na nei me lavin wawkam tuipui kara alo tanga ma se kalong mang tu ero chu alo om to lova khatiang thil mi soi shireng chung si a ka hante chwa kher kha tlema ka che boy thila lom le tun lai thlahrang an soi huai chin te hi ani vai chuan a huai sar om hle le nga si a engma tilava ka han pumpel the hi amak te sin nimin pya loka kha chuan ruang thum ngot an char le nga la tun lai phei chu abik takin twal thi zeu a om le nga la mani tapluma thut veng hi a him berani don hi ti thote asoya sin ati lai mek chuan kan banga sarapui khai chuan zanlai dar som pahni aron kok ribal bala tuipui kam vela thil thleng hi angai thathak om lo zia te soyin ruang chu ti zozai tun nai maya char ani te chu engdang wangma ani karin lo thote soyin zandar khatle achan ve vel lai kan meng thleng hialin ania ka shat ni darkar khat alo liam li a darkar khat po kan mu man om lave tuita ka kan mulai chu tho phan om mi lo hian ka har hlul maya zamte in police ne na amu mangle anu loka thil lo thleng a soi tenen po khan hemizana kamang le anuwa ka thil ton te po in ang thei rum in ania ka shat ka thian pa ne na kan ti thu la chu kalau mang phan ni nge turani classic mang an soi ang mayen kamang chu abuai noi maya in ka pa tak taka mang na yen achang le tlang sang phul nuam tak om na mun atang te chuan ram hla tak te kalau thlir kwal vela chu kamanga chuan ni tlatur eng moi chuan ka om na lai te chu aron chhun raya tun nuwa ka ngai tua nun le hian mu mang mai ma ni se Arizona tlai tla eng moi an ti fo ai hian alem chuang bi hian ka ring lo achang le dil nuam tak taka te chuan kan lo khosa ho boka chutia lim taka kan om lai chuan palian pui mai hian min non ti boy ta in ka sha mun ti na tang chuan rimak tak te alo chhuaka chu palian pui chuan kan nula pakhat chu re hlum tum hian alo pot bet tat maya chan chhuah tumin kan boy noi maya nula mang angla chu alo tre twar reng bok nen thin rim taka palian pui mai chu wak thluk tuma kapan lai chuan ku chak tak hian ne taka min lo manin tuya chuan min lo nam thla a mang ang taka ka in vai ve lai chuan ka khum bul do kana sanata ke chuan min on thon tho tak ni tho phan om lo le kin ka thu chuak lola kan mudakyang vela te chuan sanake them chu awar chuai loma sanake dar nuai chu ngai thalo tak chuan ka char khoma ka chan pa mu chu kamit sir ra renga ka ngai that lo na ron ti chiang tur chuan chaukalama chuan pen ri thlap thom chu ka sha a mani in chunglum mani se huai sen a har sa hle in ka sha tho lo zit chuan chaukalama chuan ka phei thuaya engma chu ka mu chuang lo ka chan pa chu kai tho ka ril ruk na in pona chuan ka chuak le ta zoka en nom chwa hlima chhum leiwa kal dul po kha an lo le to lova via lo roi hian thla ero a eng thung kan in pia kong koya palian pui ding chu chiang lo roi hian ka ba mu a chu pa chuan min non hui ni tlata ka sheta wang chuan a om na lam chu ka pan tangota chutia ama tok zonga ka kal lai te chuan ka huai sen na zong ka som khoma
le lama chuan tual thi thu a top na zong zong chu alo thleng ngei don ni a shiat na kanei ve tlata zan boruak ma ni se ka than phim te chu afar kau renga min lo nga na ni a ka shiat na ka ba thlen lai te chuan chu zan chu are rui maya khwa chu avar le thei to lo tur hiali na nia ka shiat ni tu ma reng ka ba mulo na in ka chung vela bak lian pui vir kwa zuk zuk chu kumsang tam liam nu a thil lo thleng tur shil lok na ani lo ti ka shiat sian tukin chu zana thil ka ton tur nen lam chuan min shiat fia tir tho thawang ti chu ka hai lo kongkoya chuan ka ding renga tharau chuan min zem a tlat to ni te hian ka in sia mi thi kholam chu ka thli renga a hun taka tharau chuan min ka wa nga yin mi thi kholam chu ka pan ta nge ani thlan mual ka pan lai te chuan voi engza chiang nge he khovel trom kai lo zet hi ka mi thla le ngai tuana chuan a hel chhuah manang ti po ka lung kham lo tharau thu soi thlan chunga local ro ti ri chu hemizana tan hi chuan thom rilian ber ani miawa thlan lungbula chuan ka ding rana boruak zau tak chu are thua prenga bung chunga baklian pui han in leng vel ti mai lo chu thil dang sha tu reng om lo sana chu ka han bi mai do na sana reng ka lo bun I kho lo mai chatuan sana lian khowar chu kan tan po sana pui alo ni le ta ani hi ti a ka ngai to alai mek lai chuan bung na hlai tak tak te chu aron ri sung sung maya sana ka nei lo wang chuan hun shat nan ti in chung lama fia lo ruaya tha eng in her moi chu ka han thlek le shama he muna ka kalma sak ai ma khan atai to zokin ka sha akha to ka bung na han rile sung sung chin ti mai lo chu ka thlen tir lai vel nen khan danglam na engma soi tur kala she chuang lo engtia re nge chu thlan bula chuan ka din to a engtia re fakau nge kala din zel don ti vel ka ngai to amek lai chuan nung lam thim rui tang chuan o chu alo chhuaka min non betu chu ka han ma chhon mai do na ma se ka che thei tlat lo ka nung lama thlan chu a chung lama tang ron ton tu om ni om takin thlan chung leite chu aron ri tuara boruak chu chople chil chuan aron dang lam thuta ka din na mun boruak chu ka kalma sak chum ang bokin a phone hlu renga bung po chu apum ngin luai mai boka ka en renga bung zara palian pui thurun chu he mun thleng tura ka mutui lai minon ching har tu kha ani ka ring ka pum chuan ka ho vekhi ani ber mai har sa ti tak chung chuan che chun sham chu ka han tuma ka din na ngaya ka din rei to ema wang chuan ka khong vek to mai lo ni in tharau chuan min phuar na chu min phel ta nge ni don malama chuan pen khat chu ka han pen shama ne taka pai ang mai hian ka din na thlan malama chuan ka bok thora thinrim ang bor chung chuan ka chal chu ka han dapa artui tiat anti ang vel chuan pong lo ma se ka thinrim da kara chuan khwang tum tiat velin apong thavin ka sha chutia thinrim eng phiara ka au chiam lai chuan ka kyang bung zara tang chuan zataka min ron nui ri chu katan ti ngai na a si lo wangin a ai ring chuan ka han nui ve chiama voile khata nui ri chu atop thuta khwa bang kal lan soi ai ma in are zo khian ka sha bung zara thudum run chu mitlalo lekin ka en rana ma si abo lai reng ka shelo ka omna lampana mi pakhat local mek chuan ka mitla in selo chang lo chuan ka din na atang chuan ka en rana ka din na than nung lam atanga min ron betu kha ani ngei ka ring ka omna atanga pen som vel tur hla a chuan adinga kanin ma chhon ta ani kanin ma chhon chung hi aregin kumzatam aliam man hialin ania ka shiat ngai hau lo thulung chia thlak takte tual thi na ten om thei ang bera a thi dan te soyen Phuba la tu dik takin alak ma a alo lak khalawanga a tharau ven him saka a om theinan a siamtu nena ngai dam dir pui tur te in min cha boka
tharau khovel pia lama tang mewa Phuba la tura alo in lan le chan te chu soyin ril runa takhian a in hup vong vonga atu soilai mek chuan thin rim khur hlok hlok chung chuan tual thina ten ommo an chan bo dik tak chu momol ro se kalau ti ve tua renga an chan bo chu an mo vek to engkim pe fel vek ani to kaming hliau na tam takte moi taka ron hlia khu turin ka ngen lo chia ithil mule chat zong zong te po hi timit mai turin ka ngen bok hek lo che tuna chuan ka chunga rong taka in luling chin zong zong te chu tu chunga ma an in luling le ngai to lawang ente tun zanata na kanin kar thu min shat pui turin zang khwa po abong but mek hi zo te po in ngiaw hun aneya zang khwa po in bung but hun anei ngaye antia lom ati mek lai chuan zo tingiaw tak tak ri ni om tak chu zan re rui noya chuan aring du le hian ka sia kama ading chu chiang le zuala ke en reng lai chuan ka huna top ta khwa avar to ka hoi thwaya khochak lam kol kil chu aron eng ruya kama ading tharau lai nat om tak then khata na thi na tharau tri bai om tak chu chop le chili na bo ta a shil hai takin ka din na than hlui to taka chuan ka ding renga zan lam ro rel na ron bo tu zing khobar eng moi tak ron her chuak be mek lam chu thlirin ka hoi dul raya ngun takin ka din na than chu ka han en le a tharau phubalak mang thumin chang chuan siamtu ne na lungche takin chu tharau tan chuan ka dil sakta ani in lampana ka kallai chuan zan lam thil te chu ka ngai tua neu neva tharau phubala tu chu he khovela hian aron in lar le ngai don to lo ti chu shema ila mi te ma engtin ngi aming hliauna chu ka thuam moyang ti lung kham cheu chung chuan in chunga chuan ka luta in chung ka balu chuan chhuat laya sanake dar nuai ka chhar mai te chu ka thian pa chuan lo rut khom ve me ka kal na le sanake chan te chu minzot mok moka nar noya phatna abau lo anti angin ka thiam ang tok chuan sanake chan le ka tei hoina chan chu ka shila zanlam thil chu shilri lo thazo ka shia ta wangani zanlama mang mak tak tak ka nei te chu soyin amut tui thole sanake ri ashat lo chu asoi bor bor ringa hetia nga mikom nuam le lim thei bok si kya nga om chu ha adam thlak le hian ka shia he hun rei lo te chung hi chuan zanlam thil zanlama ka thil wa ton le ngai twa zui mek te po chu min thei ngil tir man hian ani chutia kan rik bor bor lai chuan tu emoni hian kongka chu aron kik dot dota in chunga chuan aron lut zui be ngala angai te bok mo I thingpui in cha ka piang hian zinga minron pal zia don ani chuan ti pa in thingpui chu ka han hluya ka in leng pa chuan vengkar te a in hlat thama wangin tul fe ta lo chuan kanin mulei thei si lawa a han ti bawa chuti chuan I local chan chu angai nom le viawin ka lo ring le dewa I lo lu tira tang reng khan ni dang I ang lo ria win ka sia ka han ti a ka in leng pa chuan ni zan lam khan arwalin mithi pahni lai kan nei lom zan khwa in mithi na mu turi om si lawa tuk in khowar thleng po khan ilaron lang lo cheu bok si nen om lang chuan oi har sa po itilo deuh tur tite in siamila mithi in lama chuan ikal thuai ti ang mi zong zong an boy hut hut laya ma ni ina lo tom chut zong ati pa chuan ading hluaya kanin zui chuak chu ani ngal maya mithi in kan bathlen ve meu chuan a khonotin an pungkho me moti mai tur hian an lo tling mur to maya muntina chuan zanlama thil thleng chu an soi deuh sap sap hloma ennom chhuah lai atang to khan he thil hi aron in mung tan to ni ten then khat chuan an soya tlangban hoklak le wang thuang deuh te chuan fiam tu tho nan lo mang ve in thlahrang chin hlum le tur ti in an han in ko kwal vela mithi in mani se kan han rile hak china
hemi zana thlahrang na thaw dan mul hi mi tam tak soi dan a in ang thei lawani a enga po chu ni se ani tur angani zo to a muchiang taka in ngai ti soi dan po a sang no tlata a nu lo ka chhiat tok te chung kwa ka batlo le tuma in neitu nu ne na changa ka thu sha tan chu hetiang hi ani kan sia to zana kan chung kwa kan thabar zia mai kha o tun hun te po hian shat non le po ka du to lawani mishing ni chung ki chuan khatiang ang em a thil rap thak kha tong le to lo ila kati a han ti bak naka enga ti te reng nge ni tun nai mai tang khan kan fa pa hi anu na dang ta riang maya tun ma ti a kan lo chuan dil ruk ve te reng nen khoi khoi mi emoni thian kan shat pui ve ngai lo hi aron hon ve ta fau maya kholaya boina om lek la in a ming alang tel ve zia maya I chung te tan men ngai na a om to la ve hetiang I khusak chau zel chuan tia kan zil haw na te chuan om zia nei bok si lo apa tal chu om sela chuan hetiang hi alo thlen em chu arin om lo ma se hei I mule shat angin amit tui chu han shule zau zau china chiat kan to chung cha ngai hian thiam in chan tir kan tumani lo ma se ma ni ri la ra nge mai khati taka thabara om han mu meu chu kan sia to zan tak kha zan rap thlak ber chu abahan ni em ngoi te ilo thlen ma lok te khan ka fa pa mel le asoi sa tu thlashang anti mai mel te po mu te in ka in shani kan sia to zan kha en nom chwa zan chia kha ani a ke ni po kan chung kwa in kan va en ve nge a ma se en nom chwa zo ma khan ke ni chang che deu chu kan hong le maya kan veng ti atlak ber deu le thenrual ka pol lo dewa wangin om lo lana tu te mo ina an lo swa sam kan lawa wang te po ani boka kan mo fel chau ti a chuan kan tlangwa leng po chu alo hong zui be ngala kan en nom en chuan min kap dewa wange ka shi thiam bik lo zandanga te chuan a leng hong hi kalau chhawn deuh zia thina hemi zan kher khi chuan inga ti te re nge ni kam khat ma in biak po kanin belawani ani po chungoi rengin amut na lama alot zui ve ngala amu a ka ngai maya ke po chu kamu hil zui ve ngal chu ani maya engtia renge kan mut man po ka shelo thil kari dup chuan min ti hara chuti lai chuan chek lamai tur ang hian pon chu a zuai reng boka mutna kianga lalchin da chu man mo tak chuan ka chi sok soka kan tlangwal mutna lampan chuan ka tlan phei thwaya kan tlangwal mutna ka bathlen nak chuan palian pui tumrun mengderu mai chu kan tlangwal khum mong liang khamphea chuan alet ling chuan alawin khai zuar maya ka hlaulu tuk te chu te twar chung chuan rang takin ka tlan let li a midang mulai chu ka bo roka zan rei to lama thom kan nei tak chiama bang chuan then om kho veng te an lo tlan khom thuaya chuti lai chuan pindan le lam chu ari boy ringa kongkhar hong tur po in ka chi son ngam to bok si lo lau chung chuan kongka chu ka ba khona zan lamdar khat vel lai ani hial to ka ring chhuat lai a chuan kan thubial lai hloma ka thil mu te chu ka shil lai chuan thlena tak mai chuan kan in chu aron chem king loi ring boka mu swal thil mai ani te po ka ring le rum zoka ma se mu swal le ngai ro thil mai ani lo ti chu kan she zui le ta ngala voi le khata kongkhar chu aron in hong thwaya kongkhar ber a om to si lawa chuan chhuat lai khon war po chu thli chuan aron chem hlum ta ngala chuti lai chuan enge ani chia kan shelo in chunga chuan alo luta enge ti pa chuan kan hoirwal thot loma uyani lom ni ti tok kan oma achinin mi lom antia achinin zo te lom anti boka thlila chu athofur mai bok nen tukver dar thalang te chu ake chuai mai boka na takhiana in khong ri thwai renga kan tlangwal mula chu kai har zo rual lo hian am nget em mai bok nen then om kho veng te po an tlom nga yen an hwai sen le lom hian ka sha
ma se chu thil chi bai tak lak atang chuan kan fapa chu kan chan chuak zo talawani voile khata zataka ronnui war lam chu kan en thapluma amma a kan thil mu nge mai khan ka fapa mulai chu alo choi kang me ka chu thil chi bai tak lak atanga chan chhuah tum chuan mi paho chuan amda pan hnai don thina ma se tu ma hian hnai thei an tlat lo ne taka pai ang mai hian an thal thwai zela keila amang ang orol pui chwa in kalol che ve tua renga kamumang mai ni zok se katitak zitani chuti lai chuan a hoi kwa zuk renga chhuat lai a chuan natak hian kan tlangwal chu a han vom chor maya chu mai chu du tok lavin a hnu kwal chiam mai boka kanin chunga thil thleng hi arap thlak em awang hian kamit chula engma ka shelo chu ani ngal maya ka har chuak le mel chuan in chung le twal zol khat hian mi an lo mur to mai ani ati a hemizan vek hian ruang pakhat char ani boka he ruang hi engtia thi nge ti chia sha an lawani chia to laya ve soidan chuan in chunga hian a in luling reivia wanyang a chet dan zong soi vek sen chi po ani lo hialang chutia engma shilova kale reng lai chuan chhuata chuan thisen tharlam tak hi a the dar neu maya kan fapa po mela loi mu theilavin apum mai hian thisen chu akai noi maya in chung khoilai beratang hian nge shat lavin nui ri wari alo chuak le a azoi tiala kan chazui talawani kei po chu mi nu rei vak lawa chuan kan har chuak ve le a in chung le twara te chuan mi an lo khat mur to ani ati lai chuan bang thlanga sanalian in khai chuan a thu soi chu a men pui ang shim hian aron in khong ri bula amoi to kanin kom nu chuan kei po chuan ka trin san ve ta ani hemizan vek hian mun fian rial dewa hian ruang pakhat char ani boka ruang charna a ve mi pakhat soidan chuan ennom chhuana hmuna khan zantir lam chuan ka kal ve ngeya engti te re nge ni ka ngai atha thei lavin ka rel ruang nge thei ngang lova rei po lavin in lama chuan ka hong li a khopui chung zong kal tlanga veng mor lama mani in pan ngat mai chu pating mani ela anwam lavin soi an tam em awang khan a khwar thlak le maya a kha tokin zan thlaeng porwai mai chu ka thir zeu thina eng ang po in mi ten thasang chanchin hi soin hlaw ma se kadu huna le kadu na muna ka bak chuak tho thina ma se mizan ker hi chuan nuam lo ti ruk na kaneya Ziaktu lawa chuan kan in na hi afal ba ka hlaw ve ani ber mai ma se engma ngai that lo na tur thom engma ka sha chuang si lawa bang chuan zandang ang bukin ka khum chu ka lo alum le ta thawa mutna a chuan le khabute ka chiara tampo ka chiar man lawang ti a chuan na tuar che rong thom le zata ka nui war thom chu ka sha a ka ngai chu a thazan lo na in tu ti fiam tho in emo an han ti kwal vela ka ngai maya dik tak chuan zan po ala rei lavin ennom en ho po an labang lawang ti hun vel chau hi alani a thom chu ka ngai chang de ureng thawa akha to ka zataka nui ri le cha mai chin hi ka sha chu ani maya engwak banisu tu te zurui kal thape ilawin thil makdu in an rak vel mai ni don hi katile a maserin aideya thom chu a omreita ka bang chuan ka ngai chu a thathei tangang lawa thom lo chhuana lam ni a ka sha chu dar thlang phena tanga ka han bi chuan palian pui mai hian no pang ni om takhi alo thut chil run maya achang le chu palian pui mai chu a hoi le zuk thina dar thlang phena tang chuan ka bi thatarenga achanga ri le dup thin ni a ka shat po kha ka shethiam ta ani palian pui ka ti mai chuan no pang chu achang le achoi kanga le a chuan a so le chor thina chutia ti ruala piang chuan a ke ni om tak chu a per rivel zel thin chu lo ni in
chutia ka bi thlak reng lai chuan min ron hmu ani ngei don hi ka ti a rang tak chuan ka om na lam chu aron khoi vata ke po chu bang phena chuan ka tol tum le vata bang ong atang chuan ka bi le ta zoka a mel nge ni a nge po ka shathiam bik lo ka han bi chian le chuan palian pui nia ka sha chuan mishing mel reng hi alo pulo alu ni om tak chu a ther huanga amit te chu aderoi mai boka handin chhuah meu chuan ka mu dan ai ma khan alet enge mo hian alian hian ka sha no pang nia ka sha chu zo tak mai hian aponol maya khoya takal puyang mo ti a ka bi thlak ring lai chuan englai in nge abo chu ka shelawani a nu loka chuan thlai twar le nuiri war chu are chhotial tiala tun laya mun tin mun tanga an soi chin pusai boya thla an ti chu ani ka ring ve nguta kamut na lampan chuan khoi lo lekin ka pheya ka khum kalon kai chep ti a chuan ka ding mar zota ka khum bang nge nga doldang em no pang lo thuringot chu ka va muthuta ma sia chu no pang chu nui vara lo omin abo ta dai maya lau tak chung chuan arangin ka in chu katlan chhuah santa ani khoi lampan tur nge ti po shelavin ka pong tlan siama lata ka tang chuan katlan chhuah santak ka in chu ka han le hoi shama katlan sia tan tir lai ang khan thil eng kim hi angai te in la omma se ka hlat tula heti lai hian chhum leivak chu azing chuai mai bok net chutiaril rubul bal po nei lo leka katlan chuan police outpost lam chu kapan lo ni in chunga chuan katlulu thuaya ka thil hmu le sha te ka han shil hloma ka soi mek lai chuan chhaklam tlanga chuan patling zataka nui chiam ri chu kan sha a ngai chalo hle hlom ma ila reivak lo nuwa chuan re evele maya pachang meu mani in lum ro san ngot chu tha ka shat loma wangin in lama bok chuan ka let le a ka banei siamin thian then khatenen kanin muhlawa ina chuan kan riak tlang ta ani ma se rei po kan mu man lawang then om tlang walin khol ruang an chhar tho le arwang police in an kol mek tho te aron soita ka chuan keini po chu chumilam pan chuan kan kal le ta zoka hemizan hian akhonotin kan boy ni ber mai he thil hi khoi puna ma kala soi chuak lawa soi chhuala ka du hek lo na in mi izot lakta ka chuan beidonga han in siam mut aya ti in ka han soi ani chu azonga za te phei chuan soi chuak vek do ni la chuan soi tur chu tam viawang ati nu chuan ke ni po chu kan in then ta ani ole du tok le phot mayang o pathian zara dam chuan sunday le peka he thon thu hi kan khar to do ani mang tha mu tui le vek ule